Arms S410 TDR hi akana kan lo ti nan ma in achanchin tlangpui kan lo soizor zor do nanga Arms company siamani a Arms company hi England company ni a chuwangin England a siamani he silai hi a siamna rei to em a hun la chuan silai PCP rifle b ka chuanin a thaberte zinga mi ania a hral tamberte zinga mi ni bokani tuna po silai thatak alania shot count hi voisomli ania voisomli ka theya kan ka tura hi regulated ani lo wangin aka te po atlem de wanianga an mani website vela chun voisom nga kap thei in a in zia ka hi tun na ya chho khau chu regulated ani wang te po anianga a seizong hi sangkhat le somthum millimeter ania chu fit thum point pathum pasari velania a toy fel khop mai a bayre la hi zathum som ko panga millimeter ania chuan a weight a ari zong hi a scope tel lawin 2.8 kg ania scope nen chun rin a in arit a that lo na pros and cons kan lo soido nanga ama sila hrim ani dan le design hi kan enanga TDR anti deuh khera hi omzia chu lampum chu take down rifle ti na nia omzia chu a thia dar thei ti na ni abatte thon theya ni olsam takin aken kol theya case lian lem lo taka aken kol zung theya hei a that na chu a big takin Mizoram a phei chuanin silai kholaya han a vu te hi anuam lo ani target shooting tun lai chuan kan han war chho tana amaro chu mipui thinlunga chuanin khatilo lam khanin sava emo thildang emo ka tura in ngai na alalen em wangin a case te han ken kol kha chu anom te po anuama chu baka a case an en hianin silai bom ti a hriat lem lo chu wangin a zia ka ti kop me hi han lek kol vel anu me ma rin aina rit ka ti to amaro chu a balance adika a silai hi ken kol anu mani pistol grip ani ya het pistol grip hi von anu ma a trigger han me thleng point atin wama chuan a chik piece hi nuam boka biang por le biang thep deuh tan po anom ve tho karing build quality he silai hi a build quality ka fakna berania a tha em ani a dak thlar maya han thlau deuh satli a mai chuanin a chiat me lo ni chadewa enkol chunin dam chunga dai thei me rin oma silai hi han en mei po hianin a nget tlut mai ni a thira te po hi a tha ti hriat renga thir deng ni kherlo tan po a thiri a tha ani ti kha a hriat thiam thei ani chaina siam ho tunlaya PCP rifle la re mema brand lian ho European brand emo American brand emo ho te po lo ni ta se heng ho silai tam tak hi China an siam tira an mani ina an market le chonte ani hlom thin awangin khang ho ne khachon a in thlau ani build quality zu zep lawa chuan England a siam ani a in thlau po hi a om view ni trigger kan soi lenga trigger hi adjust thei ania chadeu chuan a set theiang ti a chiang a set theia ma setuna ka silai ka hi chu an set lo nge first le second stage hi a in chen fel lo riu maya hriat thiam hara anuam lo chu ni mi lowa ka ti than lo wange PX100 trigger anuam ka ti fe zok tlat maya he thil ta kai chu ka fak hlei thei lo ni a ba ka silai pakhat hi ka kap thin lew ani maya avaya a chiat na han soi ngo dei chu in thlar hun om deuh ka ti ma se anuam karin ang ain anuam lo o be se sanga chuanin safety lock hi a trigger bula oma a zia phian hi daina skyhawk te hote
outlaw te ho te nen po khanin a in anga cooking kan en lenga cooking kan ti chunin a lo ta khani mai ta silai chu kan ka don pingin lo ta lo nga ya tuna PCP air rifle kan nei ho phei chu single shot ania ka don pingin lo ta lo ngai ni chu wangin a cooking an nuam le nuam lo hian kong ro ba su em ani he silai hi bolt action ania a lo ta hi a hreom hle fak vak ngai na ka hrelowa ti dan te a oma lo dan te hi omani a thiam chun an ti deuh zung zunga amaro chu ti fu lo hi a tam tho ani a saka han po deuh chot chot angai chang hi oma a chang chuanin ol samte in an lot le mai boka hi ka hre thiam chi lowa chun a rin zong a loudness hi kan en lenga a silencer lo chum hi a thaviau nge ka hrelowa ka silai ka hi a FPS an hiama chu wange chu ka hrelowa ka silai ka to a chuan a rezoi ber polanin alani in ka hria a tha ka ti khop mai a magazine kan soi lenga muso malenga a magazine a hian a magazine hi PX100 ang chi dewin a thuna ol sama a tha ka ti khop mai a magazine po hi hammer spring te chu adjust ve theam ase omzia tam lo ni regulated ani lo wang hian a boi thak mu chin atam accuracy le grouping hi kan han tianga hei lo en ula bok chungin ka kapa achangin ro sura achangin ni lo sale baka kan han chol le ren ron thina chu wangin position camera angle in thak zeu te pokho ma kha ro sura kan chola kan vati chan le inkar te pokha ani ve thina chuan dula lo tam deuh bok nen bok khuping kan han kap ngota har sa ka ti khop maya chuanin kan pellets man hi baruk kuda 10.65 grain le zower 10.34 grain kha ania asilai mudang JSB 10.34 te kan mu zo tlat lowa chu wangin hemi silai mu pan hi kan lo panga en dan tok milo thiam sak ula 0.177 kan kapa chu wangin du thu sam lo deuh chin te po oma amar chu hemi ni hian thi hi a thon hep kop mai silai mu kal ti boi khopin a tholem lo ni na langa chuanin ka silai ka hi ka soi fia du chu ka hianin voi khat emo voi ni emo a board hi a thel duai ve thei ni han ka hal ringot chuan chu wangin han ti zau chang ka neya chu tiang ani lo chuan hemi ka ma sak ho hi ka record topa ka lo upload top zel ani achan chu ka thatna ang sim kha upload du ilang chuanin khami ka thatna ho kha kap tlauh tlauh la a tha ho kha video kha lo edit taila alo pho chhuat thei ni thazet zetpon ati theya amai ro chu ka anga lo ti lan ka du na chan chu ngai dan in siam thei nang ka du ni hemi silai ka ton na chana hi soitel ka du bokan PCP ka tuitan na hi ala rai lo lu to kanang ni ana rai lo de in ka ringa khati hun lai khanin ka hre thiam lo ni en kan tum thina Mizo wa hianin ka pan box si lawa soifian box si lawa zeb lo chuan azura te po han ronila anni chu tan chuanin an thiam lo poni chung lem lawa a than ti vek lo thei lawa a hre ber te an nia kan zo tur te kha maro chu anni chu sumdong an lo ni na chena hei thalo hei tha tia han in chil fia kha anni tan thil thei ani lo ni china om wangin a boi thak ta em ni tam tak chuanin ris lain silai kan leya poisa tam tak nei thinglung khong thlok te kan lei ni chung ta ho huamin mo patling ho phei chu nupui te laka a mana han zep then vele hal thin boka khating vel noi hakan ni thina khata hanin han lei soli a poi thin em ma scan hand phei chu alo hal to thei thin box si lawa chu wangin Mizo te hianin hetiang hi chanela hi han nei ve taila
mi te en thei turin hang kap ve tai la ti kha karil ru oma thiam tak tak kai ai thiam le hria vekin ni ti ka hria ni hrelo ber pol kania amaro chu hemi challenge se hi ti ve ngai ni in ka hria kan ti chho ve ania hian khat nui te po kati za ti ka hria ni amaro chu mitlem te in lo hlok pui ti ka hria ka lo me ma ke ai thiam le tha jok chu chhuana te po lo ni se chumi pialama buai thak na ve chu mi silai kan ho saka kan hangka saka katiang kan du tokin kan khal man lowa hrechiang takin kan kap man lo ni chu wangin ma ni silai nei hi katiang deuh hian hang kap hlom ta ila YouTube video hian han upload hlom ta ilang chuanin kanin an sakol lui luenga a zia viewin karinga chu ka challenge du bok chewa kan in fak vele longa thatna deuh kan nei ka tia a chan chu average shooter kan in ken shevea a thiam ho kha khan ni phalo ni thiam lo zet kha chu kan in ke in hreche bik lowa a lai hol kan in ka hria chu ka that ve na ning ka hria a chana chu a minol pui ho hi ke mang hin ning ka hria kap thiam tak tak an omani khang ho kha chu an tam lem lo in ka hria kap thiam tak tak han ni phalo kap thiam lo zet ni boxi lo khami lai hol hi kan ni deuh thupa mi zo ho chu wangin keima ka ang hi atam zok hianin kan ka dan tur aning hriat ve na tlat kan ya hi a that na ning ka hria ka ang hi ka lo upload a grouping a tha emo a grouping a thalo emo kha chu ka ang kha ani me ka record a ka lo upload nia kha ngai dan min lo nei sakta ula chuanin alai takhi aka lu hi silai thatlo kha ani kherlo a chana chu alai tak ka fu tur khanin aka ha kan siamin kan zero kherlo ni khami a mu thei tur sia abort a fu kha chuanin kan du tok mai thina sa pho te po kan enanga kan the thowanga alai kher han ka lowa khami a grouping kha asilai mu lu khom na kha appoint mo ta ber chuni tani a grouping a that chuanin a thani mai a chan chu akas kan siam dik chon alai a chaga khana fu don thowa a boi thak na chu ni tan alai mi kha zero kha kha a boi thak kha a chan chu hun ning dai lawa chumi piala ma chuanin an yang anga record kan du awangin khatiang kha filter lo deuh ta kha ani in hriat na chin te po khan nei ve boka chuanin chi ha ga soi to a Mizo en turan claim ka tita sapa po an tamalom kan ti mai thaya ma sa sap ho ka le kan ka hi ain an lo na china om tani achan chu sap ho a chuan a hniam bera caliber hniam bera ta ngai tak review kan en chuanin 0.22 chunglam ve kani ang ka ho hi chu wangin 0.177 hi an lo ti ve to lem si lawa khamia wang tak khanin an ma ni a tha em kha ke ma ni a tha em ve ngin ti kha hriat ve ma har ka thina chu wangin ke ma ni 0.177 kan ka hi a point lo na kan ya ma ni a chu ka ka te ya chu kan nei ve thalo ni chun piala ma chun equipment chang kang lu tu nen an tia aman to tak ber vek an manga an equipment hrim po chu wangin an ma ni tiang ha zuk rin ngot thei lo na chin te pa a omin ka hria dekha kan du tok photanga kan lo en don nia